Zofa official channel clear tu lengai thatu zong te chibai lebe kule year of consolidation kanchi minister chuan kumkhat chung hi year of consolidation atan kan mananga yang ti thu asoya mitam takin year of consolidation hi inren chem kumtiangin kan ngai tua ka khria chwal lo chuan inren chem kumti na ni lovin inso nge kumti na zo kaniya ma se inso nge tur chuan keini din huna chuan inren chemangai ve tho maya adik theina chen aom ve ome inso nge tur chuan kan electric chitman te ahun taka pe a pek tlai man choi lova kanom te anga ya kan leiba te thianga nga rul chowa bin hunder thong lo deuh zo ka kanom anga ya chu wangin inren chem ti chuan ahwam kim lo deuh kanchi ministerin year of consolidation apuang emo puang lo emo inren chem hi chu kan ti tur ani ve shim shima kan sarkar hian america ramanga na tho tur muzo lo te hi an kho sak theina tur tok poisa unemployment allowance pe a atuam hlom thei hun te Israel ramanga kan kumupa eizonna nei lo te hi an kho sak theina tok tur sum le pai all age pension a pek thei hun te ram hok sadang te anga kan thil siam le kan na tho reng reng a siam ngor ngor chu soilo a tha chau po ni lo a moina tur le mi mit la tur zo ngai to thei zel khopa kan hniang hnar ve hun te atlantika chuan inren chem te po hi soi che na ngai to lovin atul to lo mai thei ma se chu tiang hun chu keini ramin kan thlen ve hun tur chu keini ang kumrual chuan kan mu phakher lowanga kan la suang to phak mai ri lo chu chau ni lovin year of consolidation ani emo ni lo emo kan nun phunga kan ta na hek sak thon na reng reng chu kan malma ka nga ya khovel ram dang ngai to a tui sik chena kan rena ram ngo le boruak thlenga kan ren chemangai khovel ram chang kang thin khata chuan ei tur pai mai mai po sualanga chiar ani ya ka lei to ani ya ka ta ani ya ka dule ka payang ti ngot te po an phal hau lo kan sarkar hian leiba khir takte nei lovin sarkar hnathok te hian ahun taka an hlo hi lachat chat theite reng ma se inren chem hi chu sarkar kan hret phak ve chin kalphung nget takani hrim hrim inren chem hi sarkar kalphung te chu ni lo se na tho tur te hi tender ti si se lo hian thu nei tu te chuan an du sak zong te chu tho tir pe pe mai om takani ma se chu thil kal hmanga ni lo kan nei emo nei lo emo sarkar chuan a inren theiang berin mipui poisa kha hmang turani sarkar kan ti hian kan ril rual lo lang ma saber le mipuin sarkar du beranga kan ngai chu sarkar na ken ko tu ber kan chief minister le kan minister te hi an ni tun haya mizoram assembly speaker bangla cheinan cheng noi somni pathum point pali bial zet amanga motor leinan cheng noi somni pariat point pakwa pasari zet mangangin alo langa azia lo ngei mai he thu hi diglo hlau se kalo ti ve ma kalo hresual pal ani chuan ngai dam kadila ka hresual lo ani hlau chuan he thu hian ril ruwa hruai thui khop mai achan po ZPM sarkar ho tu pa chief minister khan bangla chei that vak vak kan mamolowang ti thu kha asoi thanin ka hretlata motor te po angai anrin tur thu kha soitlatin ka hreboka minister dangin an motor tur an lei thom dang ka hrelowa chuti la ya sarkar lailum lua tu speaker in bangla cheina le lir thei leina na poisa heti zozai amang hi kong thrang thrangin apoi ka tiani speaker in hetianga poisa mang tamai poi ka tibiaw na chan pakhat chu chief minister pulal do ma thu soikal ni ngeya mipuin kan hriat anga poisa man ani ta hiania kan chief minister in khatiang thua soi khan mizoram mangai anga in ngai ve party lama in mang lem lo le sarkar atanga hlok na don tum lem lo ZPM sarkar vote king tu tam tak chu an tha muanga an lom ma chu tiang ani la ya hetia bangla te heti zozaya chei ani le tamai le motor te po hetiang manzat zat le ani le tamai hi makan tia ma se mi pui hian engte chiam an soilova amak ang rengviau mai an ngai poi mo lo wanglam ni lovin ZPM sarkar an dim doi wangani
kan sarkar zawm na chu he poisa awang hian nasa takin atlaniama ke chuan ka ngaya chuti lain kan speaker hi azawm beltak sot pok a hrelo kan speaker hian kan chief minister thusoi kha alo hreve lo hlau nge motor man to le bangla cheite hi athil ngai san zong tak alo ni zoka a in sum zo ngang lo nge mupuiin kan hriat a ring lo zok kan sarkar chuan sarkar hmasa tangin healthcare bill dang te sarkar hmasa poisa puk te sarkar hnathok ti e bil te sarkar motor siamna workshop bil te electric chinman le thil dang dang a thei angangin a chingfela din hmun nget dewa sarkar poisa din hmun siam tumin in so nge kuma puanga a om zia pakhata chuan hei leiba chinfelte le kan mamo ngoi ngoi thil te hi kan han ngai poimo hmasa anga hmason na hna then khat le thil then khat muang chang dewa ngai tu angai kan mamo dang te chu ituar sham sham ango atina anga kan lo ngaya chuti lai tak maya speaker in motor manata na heti zat zat lo man hi amak tia ol khom mai kan sarkar ho tu te hi an chuan na motor nal le nal lo te an chuan na motor that le that lo tang te in kan te reng reng lova kan te tur pon hek lo chuti zonga te an hek chuan assembly session a kan MLA ho in cheivul lu tuk thin te hi ke kamit akham len ling ma ma a Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong te kha chuan jacket te kha an hamaya khovel ramro pui berpola chiar ve ngei tur parliament a rin nomna thu le digna thu te kha rei deuh deuh khong deuh deuhin an soi mai kha ni ya ke ni kan in chei par chhuaya kan in chei dak thlu a rin hlom thu te eiruk thu buluk pui pui te indu sangnau chuak soimam na thu te kan assembly session a kan khel ngong ngonga kan in jena le thil dang aya thu tak le thu dik kan zun tlan hun tur te kan lo ngak fan fana chuti laya motor le bangla chei ti vel suyangai le thin hi chu a khotlai thlak le te poina lang dik tak chuan tunlai kan ngai san then khat chu Denmark nge Sweden ka hreta pek lo a khoi rampo ni se keini aya ale tam taka changkang zonga ni ngei kha an minister hmeichhe pakhat a ho turin rel lemoni ba semoni chan pa a azan ria chang ai mai te kha ni ya India President Louis IK Gujrala Kolkata khopui venkil khor ve deuh taka mi in lua omin a in lua man apek vat lo awanga a in nei tuin no chu atum thu te kha kan lo hria kan ngai sanga Uruguay President Louis in thalem lo taka cheng te kha kan ngai sanga New Zealand nge Denmark ka chiang le pek ta lo a video min ron thon tu chen pamalan a hrichiangang an MP te chuan pion hran pa po an nei lova motor po an dong hek lova an thil thelu tur le kha te po an manin anin chut chop veka tie bil ti vela chuan anin hamboi lo reng reng boka lir theile akhal tu don ti te chu an hai lo veng tu po an nei mia lo bok helaya keinin ro pui kan tiang zong zong kha an nei lo vek mai ani ber mai khovel ngai san Arvind Kejriwal te kha chuan thlasik lai kha chuan kor phiar lu mol mang tak mai a in bel mai ni kha Kejriwal ti thei chan ve po ti thei lo hi duai chuan kan in chena sama ma kan lo ti ya keini ai hausa keini aya khosatlom keini aya khetam keini aya in chena salo keini aya nun phunga Christian hmel puanga kan ngai zok hi eko vela hian an lo tam khom mai keini chu kan hming bula doctor ti te kan da to nu poin upa la han da tel te la chak em pol kan noma bangla thalai reng cheng nuai somni pathuma cheinal tur hian engeng nge le ngai ka hrelo alwa tu ma sa ten engang fakawana sai nge an chwa san do na an swa sam ti mai tura cheng nuai somni chuang lai mai sen lo chuan lo tlak lowanga om tamai chu ngai tua tham dakani kanram shwai tu then khat chuan bangla chwa san do na thil thiar chwa chiam chiam te bangla lua hima a cheina na poisa sen teu teu te hi an lo in thla chong to a ZPM chuan kan ti ve ka lo ring lova kan ti ta ni ngei om zong ani ya keini sarkar atanga hlok na hran pa hnu chwa tum lem lo Mizoram thazok le ro pui zok lo ngak tu te tan chuan he tianga in sen so na hi chu nula mel thavak lo thiam sang vak bok si lovin an ngai san phak tok Afghan snow powder diak
rual mang hleilowa anin belang vel hi ani ome khongai takin kanin so nge deuh hnuah po sarkar paisa mipui ta hmang hi chuan ram hruai tu anga kan ngai te hi chu ronin chek ar bom lo hram teu tuna po hian dik tak chuan kan minister le mi then khat dang hi chu hetiang thila hian soitur inom don lo ti kan hre chiang